ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan iti ang zelin ti kan ngai thla hodon ani khovel hi chu tu ra seng naramani an lo ti china adik ngot mai kan chi tu ra kan seng china bu chi tu chuan bu thar tam tak aseng chin angin awang lavin engma kan dong lava kan chunga thil thleng sang po hian chan le wang alo nei zela kan re thei em reng chante kan hlo tlin chante hi keima ni wang vek ni in keima ni kuta hian thil thui tak a om ti hi oi lo ma ila thudik ani thau ani mal som na le an chia chungchang te po hi bible atanga kan zir chuan mitam tak chanchin kan mu atang te hian afia em ani mi chen khat an tluan em lain chen khat chia nein a renga kan ngai to em lo chung khan kan mahunatan chi tha emo chi thalo emo kan lo tu the ni ti kan shiat angai ani henga wang te hian kan tong kam chuak te kan nun dan te thutluk na kan lo siam thin dana te hian kan film khur hi angai tak zetani midang chunga fair lo takathil kan ti hian kan nunatan kan mahunatan swalkong kan hona ma ni masial lu tuka wangte mual phau kan hlowa wangte in midang tor na ngai to lek lavin kan lo nung chinem luka bungruk chang som thum pakhata chuan tin mi in chunga antia indu tur angzelin mi chunga po tivera u alo ti a kan bo chiat swal na te iswan min ngai dam sak to hnu po hian kan film khur lawa kan nun le tongkam kan du tui lo chuan kan thin rim lai kan an hla te thleng hian tharau khovel hian khang thil dik lo te kha min thei ngil sak ve don si lawa kan swal chi tu ra chu kan seng thau don ti na ani hum lai tu chu a hum laya atla ang hung na ton tlang tu achu ang rulin ti in thushil tu bungsom changria ta kan mu a entirnan mi pachen khat mani fa ngei po ka fa ani ti du lawa kalsan tu anua an fadu takte chunga na khir takemo fapiang swal nei ta te soitur an vatam em obadia bungkhat chang sompanga a chuan ilauti to ang bokin ichunga ti ani ang iti dan chu ilut chung ngeya alo le tang ti ani a kan nun dan hi voina tan chau ani lo ti kan shiata kan film khur hi awa poimo te lul em hetiang thau hian dik taka omte tan po mal som na da ani a mi khongai thei tak te chu an enga thole khongai an la hlo don sia ti ziak ang khan kan mahuna lomna mal som na kan don thei nan vo in hian chi tha itu chewang u lalpan mal som chero se amen